Keima thla ngei ka hmu. Tum khat chu buk zau kawrah chakai vak chhuak ve turin ka kal a, buk zau kawr hi buk zau ram rem zeta inpharh a nih avangin a kawr hi han kal vel pawh hi a nuam hle mai. A lui en mai hi chuan dam diai ni se a inawm zawk khawp ang. Kawr tih takah tha lai chuan a hnawng chep chep a, fur lai ruah tui tam lai erawh chuan tui hi a tam ve thin hle mai a, sabereka khuang kaih hi a thlen fo thin avangin kan kal ngai lutuk lem lo. He kawr hi khua atangin a hla lem lo va, darkar chanve kal vel lek a hla awm a ni. A lui a dam bakah a hnai bawk a, kum upa lam leh naupang chenah kan kal fo na nih avangin kan pal phul hneh ve thin khawp mai. Kei hi pahai hawt ve tak mai hi ka ni a, hemi tuma ka kal pawh hi ka kal dawnah kan nu bulah Battery leina tur ka dil ve vek a ni. Mahse, ka lei theihnghilh avangin ka light ken chu chakai vak chhuak ve nan chuan a eng fahran lem lo. Ka hriat chhuah meuh chuan buk zau kawrah pawh a mawngah ka awm tawh avangin tihngaihna dang awm tawh hek lo le. Khawthim hnuah chuan chakai vak chhuak chu ka veh chho tan a, sawi tawh angin Naupang thlengah an kal phakna hmun a nih avangin ka beisei ang chuan man tur chu ka hmu lem lo a ni. Ka kal zel a, Sersi kawr inbuk zau a rawn pawhna ka thlen chuan Sersi kawr chu ka zawh chho ta. Kan sawi kai lawk duh chu Sersi kawr tawpah hian lengkir sang zet mai hi awm a, lengkir hnuai leh buk zau kawr inkarah hian Sersi kawr hi meter za bawr vel hi a awm ve a ni. Helai tawite ah hian chakai hi an kai tha duh em em thin a, chakai mei chher chhit leh a vak chhuak ve reng reng te chuan helai hmun hi an pan ngei ngei thin a ni. Tum dang ang bawkin Sersi kawr ka zawh chho chiah tih atang chuan a kha tawkin chakai chu ka man chho a, Lengkir leh buk zau kawr inkar meter za bawr velah chuan 30 chuang zet chu ka man a ni. Lengkir hnuaia tui chhe te lo tling chu ka in a, tui ka in mawlh mawlh lai chuan mak deuh mai hian chakai za chuang fe tur hian Sersi kawr chhuahsana ramngaw lam an pan tliar tliar chu ka va hmu. Ka pi min hrilh thin, chakai khuang chawi hmuh chu hmui ngilna a tih chu ka hre chhuak zawk mai. An hnungah chuan muangchang hian ka zui a, ka pi thusawi chu ka ngaihtuah let a, mi a ang maiin Lawm loh chuan ka nui vur vur mai. Ka zui zel a, Sersih kawr atanga fitsawm nga vela hla ka zui hnuah chuan mak deuh mai hian chakai rual chu khiangkung pakhatah hian an lawn dial mai nih chu. Mak ka ti em avang chuan fiah ngei tum chuan khiangkung chu ka hnaih sauh sauh bawk. A hnuai tak ka thlen chuan khiangkung chu kan chhun a, mak deuh mai hian chakai kha khati zo zai lawn si kha pakhat te mah ka han hmu lo a nih chu. Mak ka ti em avang chu nuluk tak chuan kan chhun kual a, mak deuh chu hmuh tur chu an awm tlat lo va, ka hlauh deuh vang chuan hmanhmawh takin chulai khiangkung chu ka kalsan leh ta nghal a ni. Thui pawh ka kal hma chuan mihring aw ngei mai hi dim deuh tak hian a rawn ri a, a tan tirah chuan an tawng thawm chu ka hre nain an sawi tak erawh ka hre thei lo thung. Mihring aw ka hriat takah chuan khiang kung chu ka hnaih zual sauh va, mak deuh mai hian sa an chang chhuak tih hriat tak hian aw tham deuh chhal mai hian Saw ka kap dawn a rawn chhuak e a ti ta mai. Ka hawi kual viau a. Sa reng reng chu ka hmu ve lo, mak ti taka ka hawi kual chiam hnuah chuan aw thum deuh tak mai hian, Saw, kap rawh a rawn ti leh ta. Ka lam chu an tin nia ka hriat avangin min sai palh ka hlau avang chuan ka khuh lui deuh khak khak bawk. Mahse, ka khuh lui thawm te chu an hre lo ni ngei tur a ni. Aw thum zawk chuan, Saw, a din lai tak sawn kap rawh a rawn ti leh ta. Chutah zet chuan. Ramhuai leh thil dang ka hlau ni lovin min kah palh ka hlauh em avang chuan ka au ta vak mai le. Ka au chiah chu le chu khiang kung atang ngei chuan in deuh sawhna rawng kai tak hian a rawn nui thawm chu a rawn awm ta. A nui ri chu a ring hauh lo nain zan reh a ni bawk a ka hre chiang khawp mai. A hma lawkin uluk takin ka va en a, engmah ka hmu hauh si lo nen a mak chu ka ti ve khawp mai. Ka hlau lem lo nain ka awm chu a nuam tlat lo va, Sersi lam pan chuan muang changin ka inher a, thui pawh ka la kal lo vang tihah chuan ka hnungah chuan min zuitu chu an awm tih chu ka hre thuai a, ka inher nghal zat bawk. Ka light eng fahran lo chuan ka chhun nghal a, mak tak mai hian ka light chu a eng reng nangin a en chin erawh chu mak khawp a zim a ni. Thlangra tiat tak meuh meuh bak hi a en phak lo va, boruak chu a uap churh mai a, min hualtu boruak chu a nawm ngeiin ka hria. Hmanhmawh tak chuan ka inher a, Sersi lam pan chuan chak zetin ka kal nghal bawk. Kawr ka va thlen chuan lengkir chung lamah chuan ka awm daih tawh. Helai lengkir hi a san bakah a thui hle mai a, chakai rual ka zuina lamah phei hi chuan helna pakhat te mah a awmin ka hre lo. Lengkir chungah chuan ka lo awm tlat si a, lengkir hmawr atang chuan hnuai lam chu ka zuk en a, thla eng hliahtu lengkir hnuai takah chuan thing awm hek lo le. Lengkir hnuai chu thla eng chuan a chhun chiang bawk a, a chhun en lai ang tak chu chhun en lai ang tak chu ni lo mah se, Chulai chu a lang chiang kher mai. Lengkir hnuaiah chuan keimah ngei mai chu ka zuk inhmu ta nih chu. Ka vei ka vei a, a kha tawk chuan chakai chu ka man leh zauh zauh thin. Ka bulah chuan mihring ni ngei tur hi panga lai mai hian awm. Ka hmu thei hauh lo a ni ngei ang le. Ka che chu a danglam phah hauh lo va, Keimah ang chiah lengkir hnuai taka ka zuk inhmu zet chu mak ka ti ve ngang a ni ang. Zep loah phei chuan keimah leh keimah chu ka inringhlel hle mai a, ka rilru te chu a buai deuh nuaih mai bawk. Khawi zawk nge ka nih ang tih pawh chu ka inthliar thiam lo va, a chang leh ka mum ang emaw ka mit vai mai mai ni ang tiin ka insik thul. Ka mit vai mai mai ni lo tih chu ka chiang nasa mai. Lengkir hnuaia awm keimah ang chiah mai chuan lengkir hnuai atang chuan light chuan rawn chhun a, mak a ti ve deuh ni ngei tur a ni. Ka hau chuan min en, mak lah chu kei ai mah chuan a la tih hmel em em leh nghal. Chutah le thawk leh khatah lengkir hnuai keimah hmel leh pian phung putu ngei mai chu lengkir lam pan chuan chak zet mai hian a rawn tlan a, na em em mai hian lengkirah chuan a insu zawt mai. A rawn hawi chhuak leh zet chu a va han rap awm tawh tak em? Ka hmel ang ngei chu la pu a, a hmai vel khem leh pilh bakah thisen chhuak vel chu a rap awm tak a ni. Ka hlau bawk a ni ang, rang takin kawr chu ka zawh chho nghal a, rei lovah chuan ka thlang deuh kawr kawiah chuan keimah ang chiah chu a rawn tlan chho. Min rawn um phak vat dawn tih ka hriat avang chuan kawr kam pukah chuan ka tlan lut a. Ka tlan luhna puk bul velah chuan keimah ang chiah chu a rawn ding leh ta. Rei vak lo, a hawi kual a hawi kual a, chumi hnuah chuan min kalsan ve leh ta mai bawk. Ka hlau ve deuh bawk nen min kalsan hnuah pawh chuan min la chan tho ka rin avangin rei deuh fe chu puk chhungah chuan ka awm reng a, lehlamah ka ram hriat chianna hmun a ni a, ka awm erawh a nuam lo viau nain a ram ka hriat chian em avang chuan a zia ang reng viau zawk. Engtin nge khua ka thlen leh thei ang tih ringawt chu ka ngaihtuah lai chuan thil hriat chhuah ka nei ta thut mai le. A mak chu ka tiin ka hlauhna chu a zual viau mai. Ka himna nih ringa ka tlan luh vena puk chu Puk pangngai ni lo tih chu ka hre thuai a, a chhan pawh helai ram hi ka kal fo tawh a, thingkung awm dan zawng zawng pawh ka hre vek tih la ka sawi sual lo vang. Chutiang khawp chuan helai ram la na na hi chu ka chiang ve a, kham emaw, kham chhia emaw, puk han awmna tur chu engmah awm lo tih chu ka hre chiang a ni. Ka hawi chhuak zui nghal zet a, puk ni nge ka ngaih ka tlan luhna chu puk reng reng a lo ni lo, henglai ram velah Heng lai ram velah rau rau pawh hmun rem lai leh thing khatna lai tak a lo ni a, puk chu sawi loh min hliahtu tur thingkuk tak ngial pawh a awm lo va. Thing khatna lai tak a nih avangin thla eng pawn a chhun chiang viau mai bawk. A awmzia chuan min tibuaitu keimah ang chiah a rawn inlar chuan min hmu ngei a, mahse min hmu lo der mai mai ni. Ka hawi buai lai chuan ka thlang lam inchhung dung chen velah chuan mihring ruangam pu hian thing lian em em mai hi a pu kal zut zut mai hi ka zuk hmu a, zan thil a nia a putu kha eng hmel pu nge nih chu ka zuk hmu chiah lo nain a hma lama min ti buaitu ka hmel ang pu ngei kha nih chu ka ring viau mai. A thing put lah chu. A hmuna mit ngeia hmutu tan pawh awihawm lo khawp a lian leh sei a ni a, ka en reng a, zo tak hian a kalpui vaw vaw mai leh nghal. Min hmu lo nge, vawi khat pawh ka lam chu rawn hawi hauh lo va, rang tak chuan ka inher a, khaw lam pan chuan a chak thei ang ber chuan ka haw ta nghal a ni. Khua ka luh chuan ka chawl det a, ka hahzualpui te a reh hnuah chuan kan in lam chu ka pan ta a ni. A tuk khawvar hnuah buk zau lui lam hi ka pan leh nghal a, zan lama ka thil hmuh chet lakna vel awm kha kan zawng kual a, zan lama chet a lak nasat ai chuan a hnu hmai rawh a tam lo viau mai. Leiah chuan hnu hma danglam tak chu hmuh tur chu a awm a. Tin, a chetlatna bawr vela thing hna hi a tla kawlh deuh vek mai bawk. Hei bakah hian zan lama a thingput ngei kha ka zuk hmu a, chhu nena ka zuk hmu chu mak ka ti ve khawp mai. Sersi luia inkham khal pawl kung lian zet mai chu a lo pu chhuak a ni. Mihring tan chuan han put chhuah chi rual a ni lo va, Tin, he thing hi lengkir hnuai lama awm a ni a, hetia chhu nena ka zuk hmuh hi chuan lengkir chungah a lo awm daih avangin mihring dah tih chu rin chi pawh a ni lo va. Heta tang hian keimah hi chuan zanah hian lui leh lui dang pawh hi ka kal ta ngai miah lo va, mahse khua atanga hnaih bakah a lui leh a vel ram vela a nawm avang hian kal erawh a nawm Kal erawh an awm chawl lo thung. Mahse, mi hian engmah an tawng ve lo nge? An tawng ve tho va, an sawi chhuak lo zawk ni dawn. Ka tawn ang tawng an awm ve ang hi tun thleng hian ka la hre lo a ni. Thla kan chenpui. Kum 2020 kum kha a ni a, kan khua chuan tuna field veng kan tih mai lam hi in hmun nei ve lo te tan an ṭhe a, kei pawh hian hemi kum hian in hmun hi ka pawt ve nghe nghe. Mahse in dang hlim te ka nih avangin sakna ka nei lo va, ka in hmun chu kan khua zirtirtu a rawn awm chhungkaw pakhat te chu kum nga chhung atan ka haw tir a, anni chhungkua hian Assam type kan tih ang chi khan an sa a, an awm zui ta a ni. Kum a kal zel a, ka inluahtu, kan khaw zirtirtute chhungkua pawh an pa ber a pension tak avangin Aizawl lamah an let a, an in chu min hnutchhiah lamah chuan ka nupui fanaute nen kan invawm lut ve ta a ni. Kan awm phei hian helam field veng lamah hian awm an awm nual tawh. Kan huphurh leh kan peih loh ai chuan kan zavai chuan nuam pawh kan ti viau mai. Kan inah lo awm hmasa te theihnghilh ni ngei tur hian tlangbanah chuan towel tha deuh mai hi a lo inzar a, kan nu chuan kut hruk nan hmang mai ang tiin kut hruk nan chuan kan hmang ta a ni. Kan luah luh tirah chuan han buaina leh harsatna em em kan nei hran lo va, mak ve deuh chu kut hrukna atana kan chhawm inti mai tawh teh ang. Kan kut hrukna towel chu mak deuh mai hian. Kan ta that vek pawh hi a tla reng zel a, kan nu lah nu che fel zet a lo ni bawk nen a an pui fo mai. A tawpah phei chuan perekin ka kilh hnan ta tawp mai. Mahse, a tlak loh phah chuang lem lo va, han hluihlawn dawn ngawt lahin huh a fawm that bakah a bal har bawk nen kan ui ve bawk si a. Thla leh huai lampang tih a ni ang tih ngaihna kan ring lo bawk nen, mak tihna em em pawh nei lem lo chuan kan tar tha deuh reng mai zel a ni. Tum khat chu min bialtu pastor chu ni lak loah a rawn kal hlawl mai a, zan inkhawm lem lovin pastor thlen in lamah kan inkawm khawm a, ka nupui fanaute erawh in lamah an mu thung. Kan tui deuh bawk nen zan dar 11 pelh ah ka hawng a, ka hawn meuh hi chuan kan veng lam chu a reh viau tawh. In ka thleng a, ka nupui fanaute chu an muhil tawh tih hriat tak hian min chhawntu tur pawh an awm tawh lo va. In ka thlengin kawngka ka kalh, mutna lam pana ka inher chiah tihah chuan kan bathroom kawngka naupang lut chiah chu ka va hmu a. Naupang kal thei hlim te hi nia, fa hi pahnih kan nei a, a upa zawk hi kum thum bawr vel a ni a, a naupang zawk erawh thlanga mi chauh a ni thung. Ka naupang hmuh chu ka fate zinga mi ni lo tih chu ka chiang hle a, ka hlau hauh lo nain mak erawh ka ti ve viau mai. Fiah pawh tum lem lo chuan ka mutsan ta a, ka fate pahnih leh ka nupui chu an lo mutui viau tawh. Ka mut atanga rei lovah chuan kan bathroom ah chuan no tla ri hi a rawn awm a, kan inah hian sazu an tam avangin sazu vak vel chuan an ti tla ni turah ka ngai a. Zan a rei tawh nen mutthilh vat chu ka tum ta a ni. Rei vak lovah chuan tui suak thawm leh tui leih baw thawm chu a rawn awm leh ta. Chu zet zawng sazu thil ti a ni lo tih chu ka chiang ta. Tin, ka hawn hlima ka naupang hmuh ka hmu sual a ka ngaih mai pawh chu ka hmuh sual a nih ka ring ta hauh lo va. Rang tak chuan ka tho va bathroom lamah chuan ka chho vat bawk. Bathroom ka han luh chuan naupang te tak te mai kum khat pawh la tling dawn a mi tih tur chawm zet mai hi chawhtawlh ah chuan a lo inbual a, ka va han phu nasa tak em. Chet mai nachang pawh ka hre lo va, chu naupang chu thla mai a nih ka ring. Mahse, a bo tak mai lo ah chuan naupang pangngai tak a nih rinna chu ka nei zui ta. A awmna chawhtawlh atang chuan lak chhuah tumin a zak leh zakah chuan ka zuk vuan a, mak tak mai hian ar awp chawi ang chauh hi ni, zang tak a ni. Ka zuk la chhuak chiah tihah chuan a tal vak mai a, ka kut atang chuan a tal chhuak a, khawi lamah nge a kal zui tih pawh hriat loh hian a bo zui ta daih mai ni. Chuti taka naupang kum khat bawr vel a che rang em em mai chu an awm theih ka rin loh avangin thla ngei chu nih ka ring. En pawh ka en zui tawh lem lo. Khuma ka zuk mut leh chuan zan dar 12 a pel dawn tawh. Khuma ka zuk mu leh in phone ka zuk en chuan ka in hmuna in sa luahtu chhungkaw zinga an nu ber ngei mai chuan a hma lawka ka naute hmuh chiah thlalak chu a rawn status a, a thu rawn hman atang chuan a thih cham ni ngei tur a lo ni. A mak chu ka va han ti tak em? Kan inluah hmasatute chuan chhiat an tawk tih reng kan lo hre lo va, kan nu chu ka kai tho nghal thuai a, kan nu pawh chuan a lo hre hauh lo. Kan inluahtu nu chu ka zawt ta tawp mai a, an fapa chu thla thum a tlin hmain a lo thi a, hlam zuih a nih avangin huan remchangah chuan an lo phum mai lo ni. A tuka khua lo var chuan kan thenawm chiah awm nu hrangi kan tih mai te inah chuan ka leng phei a, Zana kan in a lo awm tawh hnu, nu ina a fapa hlam zuih a thih thu a sawi chu ka zawt chiang a, nu Hrangi chuan thu dik nge nih thu chuan min chhang. Nu Hrangi hnenah chuan an phumna hmun te chu ka zawt a, nu Hrangi chuan kan vawk in kawtah chuan an phum thu chuan min chhang a, rei mawi tawk hnu nu Hrangi te ina ka thut hnuah chuan kan in lamah chuan ka let leh a, Vawk in kawt lamah chuan ka phei nghal. Hun a lo liam tam deuh tawh nen an phumna awm chu ka hmu mai lo va, hun te kal zel a, September thlalai hawl kan chuang kai a, tum khat chu sapelin vawk rawh mualah ka kal. Ka van ei siamin vahrit nupa ka thal ve hlauh mai a, khua ka thlen chuan ka nupui fanau te pawh an lo lawm thiam ve viau mai. Ka chauh deuh avangin thutthlengah chuan Ka mu zal a, thutthlengah ka mut zan lai chuan thawk leh khatah kan vawk chuan hmuan nei ni ngei tur a ni. An tlan kual chiam chiam mai. Rang tak chuan ka hawi thla nghal thuai a, ka zuk hawi thla chuan vawkin kawtah naupang lo ding reng mai chu ka zuk hmu a. Darthlalang chhana hmuh ka hnih avangin tunge nia, eng ang hmel pu nge nih tih erawh ka zuk hmu thei chiah lo va. Chiang zawka en tum chuan tukverh chu ka hawng a, tukverh ka hawn hnua ka zuk en leh chuan naupang reng reng chu ka zuk hmu leh tawh lo va. Rang tak chuan ka tho va, vawkin lam pan chuan ka chhuk nghal thuai a. Vawkin ka zuk thlen chuan huan lama naupang kal liam lai chu ka zuk hmu. Thui vak lo chu ka zui a, mihring tana um zui chi rual a ni lo. Mak ti tak leh beidawng tak chuan ka let leh a, zanriah te eiin ka intifai a, ka mu zui ta a ni. Ka chau ve deuh nge, ka muhil hma khawp mai a, tui taka ka mut lai chuan eng thawm ber nge pawh ka hre lo. Eng emaw thawm avang hian ka harh a. Ka harh hlawlin a kan hawi kual vel chuan kan nu nen kan inkar a, kut hruk nana kan hman towel lo awm reng chu ka hmu a, kan nu dah chu ni dawn lo tih chu ka chian em avang chuan mak ka ti hle mai a, towel chu khum atang chuan chhuatah chuan ka theh thla a, mut zui leh mai tum chuan ka insiam rem. Ka mu thei ta reng reng lo, min kaptu lian tak chu a awm chiang a ni. Mut lui fe ka tum pawh chuan ka mut theih tak loh ah chuan khumah chuan eng eng emaw tiin ka mu meng reng a, ka rilru chuan kan vawk in kawt lamah chuan eng emaw tak a awm rinna ka nei tlat mai. Ka mu theih ngang si lo nen ka tho chhuak ta nge nge a. Mak deuh mai hian chutia ka tho chhuak chuan khum atanga ka fawm thlak kut hrukna chu ka zuk hmu hauh lo va, kut hrukna kan tarna thin lam chu ka en thuai a. Chutah pawh chuan a lo awm chuang lo, ka vawm thla tih kha ka chiang mai si. Tukverh lam chu ka pan phei a, Vawk in kawt ka zuk thlir chuan naupang ka lo hmuh fo tawh ngei mai chuan khum atanga ka vawm thlak nge towel sen duk deuh chu a lo sin hlun mai le. Vawt a tih vang nge a hmui lah chu a duk deuh ruih mai a, a thaw khu pap pap leh nghal. Tukverh chu ka hawng thuai a, tum dang ang lo takin tukverh ka hawn hnuah pawh chuan a awmna chu hniak khat pawn a sawn lo va, a lan chian tak deuhah chuan a beng atang chuan thi chu a chhuak tih chu ka zuk hmu thei a. Chu naute chu muang chang hian vawk inthlang lam pan chuan a kal ta, a bo zui ta mai a ni. Ka rilru te te chuan chu naupang chungah chuan eng emaw taka thleng a nih rinna chu ka nei a, hun tam a liam hnuah pawh chuan engmah hriat belh ka nei lem lo. Nikum mai khan naute pa nen hian Aizawlah kan inhmu a, ka thil hmuh leh hriat bakah naute chungah chuan eng emaw thleng tlata ka rinna te chu ka sawi. Chutah naute pa chuan an naute chu an nu zu ruin chhuat charah a thlauh palh thu leh a chhip a suau vanga a thih thu chuan min chhang ta. Kan kut hrun towel chu naute tuam nana an hman bakah an phum tel thu thleng chuan min hrilh. Engti tia chutiang a lo awm chhuak leh ngawt nge ni erawh a hriat loh thu chuan min chhang thung a ni. A sawi zel danah phei chuan an fapa thla hian an chhungkua chu a lo tibuai ve fo thin a. Khua ka let leh hnuah hian naute chuan a laka thil thleng dik tak chu chhui chhuak tura min duh avangin min tibuai thin a ni ang tih ngaihdan ka nei a, ka hre chhuak tawh tho bawk nen a duh tawk ve mai chu ka ring. Mak deuh maiin duh tawk chu sawi loh a zual zel emaw tih mai tur a ni. Kan inhmun pawh hi tlawm takin ka hralh phah a, tunah phei chuan tumah cheng pawh an awm lo a ni. Pi Zarmawi thil tawn. Nu Zarmawi hi kan khawchhuakah chuan lehkha thiam hmasa pawl tak a ni a, Mizo nuah chuan nu lian lam leh chhe lo zet mai. An hun lai phei chuan an chhungkua hi an lo hausa nen a to vet vet viau mai ni awm e. Amah hi nu hawihhawm leh hlim hmel pu reng mai mi, mi pawisawi hlau mi tak a ni a. Tute pawh hi a kawm thei vek thin a ni. Amah hi health worker ni thin a ni a, kan khua a rawn awm theih hma hian Mizoram hmun hrang hrangah thawk kualin a thawhna khua te hian an ngainain a insawn dawnah pawh hian an ui thei hle thin a ni. Hetianga a thawhna khaw pakhatah hian thil mak deuh mai tawn an nei a, amah hi chuan sawi tha duh vak lo mah se, a awmpuitu a nau mipa hian zep nei lem lo hian a thiante ho nen an inkawm khawm tumin a sawi chhuak pek a, chuta tang chuan kan lo hriat phah ve ta a ni. A nau sawi ang hian kan sawi mai ang e, kei hi. Lehkha zir peih ve vak ta lo chu sikul ka chawl hma hle a, chhungkaw harsa kan ni lo nen lo lam hna pawh hlawhfa kan lak theih tho avangin ka pa chuan ka u awmpui tur chuan Mizoram khawchhak lama khaw pakhat in sawmsarih vel chauh awmnaah chuan nang i tlawng awl ber tiin min tir liam ve ta kha a ni a, a tirah chuan hrehawm ka ti kher mai. Motor pawh ration phur hunah lo chuan ka la awm mang lo va, zin vei vak pawh ke hlirin an kal tih lah kan sawi sual awm lo ve. Thla thum vel ka awm hnuah chuan hmel hriat ka ngah ve tawh bawk nen nuam pawh ka ti ve viau tawh a ni. Chutah. Ka uin a hna a thawh hlanin a ramah thiante hnung zuiin chawhmeh ilo vel dapin ka chhuak ve fo thin a, ram lama chet tlat nuam ti mi ka ni bawk a, lunglen pawh ka hre meuh tawh lo va. Zan khat chu ruah tlak cher cher avangin kan mu hma hle a, ka u nen hian room hranah kan mu ni. Let leh lawk ila kan in hi quarter niin a bang tile a chung rangva a chhuat lei a ni a, a awmna hi khawlu lama awm a ni a, fal lutuk ni lo mah se khaw chhunga in dangte ngaihtuah chuan a fal ve deuh hlek a ni. A ram awl bul velah hian a lo awm hmasa te hian thlai leh thei kumhlun chi hi an lo ching ve nual nen a nuam vei phian mai. Kan mu chu mut pah chuan chanchinbu leh magazine hlui vel chu mu chung chuan ka chhiar mai mai a, ka u pawh chu a muhil tawh nge ni a reh rap tawh mai. Kei pawh ka mut chhuak chuan min rawn zem tanin light ka off a ka mu ve nghal a, ka muhil dawn suar suar tihah chuan chhuat laiah chuan tei tei thawm hi awm tlat hian ka hria a, ka u chu a tho leh ni mai turah ka ngai a, mahse light a on bawk si lo chu mak ka ti ang reng a ni. Ka tho chhuak chuang lo va, a hnu deuhah chuan kan bathlar lamah chuan Naute hlim taka a nui ri ang hi ka hre ta thut mai nih chu. Ka u hi health worker te a nih ve vang hian khaw chhunga damlo vel hian an pan ve fo thin a, chutiang chuan an rawn pan dawn ni turah ka ngai a, light chu on in ka zuna chhuak nen ka tho chhuak ta a ni. Kawngka chu ka va hawng a, tumah chu ka va hmu ta reng reng lo mai nih chu. Mak chu ka ti ang reng a, pawnah chuan zungin ngaihṭha zan lo chuan ka mu leh ta a, thil dang hre zui lo chuan ka mu ve ta a ni. A tuk khua lo var a ka u bulah chuan zan lama ka thil hriat te chu a hre ve em tih ka zawt a, ani pawh chuan a lo hre ngei a, Keimahni turah a lo ngai ve tho a lo ni. Ka nu nau a kan hriat danah thil hriat sual mai mai chu ni lo tih chu ka chiang ta viau mai le. Hun a liam leh ta deuh a, thil mak han sawi tur pawh kan tawng chhunzawm lem lo va. Zan khat chu ka leng chhuak chu ka leng rei deuh nen ka u chuan min rawn zawng a, zan dangah ka rei deuh pawhin min zawng ngai si lo va tiin a mak chu ka ti viau mai a. Engmah zawt lo chuan ka haw ve ta mai a. In kan thlen chuan ka u chuan sitting room a thutthleng sei chu a room ah chuan min zawn luh tir a, zanin chu tah hian mu ve mai teh, ka hlau a ti chhuak ta phawng mai le. Kei chuan a thil tawn chu ka zawt a, heti hian min chhang ta a ni. I chhuah hnu rei lovah khan kawmthlangte naute khu a khawsik sang lutuk avangin a muhil thei si lo kha nachhawkna min rawn dil a, ka lo pe a, ka mu leh mai a. Ka muhil dawn chiar chiar tihah chuan ka room kawngkhar hi zawi muang a hawn ang hian a ri a, a vawt deuh bawk nen inher rem pah kawngkhar ka va endik nak chuan a hma lawkah damlo an rawn kalpui naupang ngei kha ka room kawngkhar vuan hian a lo ding reng mai nih chu. Ka phu nasa lutuk kha ka ṭe ṭhawt mai a, engtin nge bo zui tak pawh ka hre lo. Ka chawmawlh vek a, harh chhuak thutin ka rawn zawng ta ringawt che nih kha tiin a sawi a. Hmeichhia lo nih nen ka khawngaih hle mai a, han awi lo sak ngawt dawn ila, a hma lawkah ka thil lo hriat ve tawh te nen thil dik lo a nih kha ka ring bik lo va, bakah kawmthlang te naute mai bakah heng lai hnai naupang ho hi kan in level hi inkawm khawm nana an hman thin a nih avangin an lo chuangkai ve fo reng a ni. Chu chu thil ka uina a tawn atanga ni hnih a liam hnu velah chuan kan kawmthlangte naute chu khawsikpui avangin khaw thenawm damdawi inah a va boral ta a ni. Kha kan thil tawn leh thawm hriat te kha naupang thla chhuak kha ni ngeiah kan ngai a ni tiin a sawi. A thlan chungah lo ding. Heta chanchin kan sawi tur hi a vanglai pawh pa hmel tha deuh mai a ni a, he thil hi a tak tak a nih avangin hming leh veng chu ka thup mai ang a, cancer natna in a tlak buak a, beisei awm tawh lo a nih avangin mahni inlum ngei a thih a thlang zawk a, damdawiin atang chuan an inla chhuak ta a ni. A ni telin a chau a, na chhawkna pawhin awmzia nei tawh lo. An tlaivar pui thin a, thenawm khawvengin an lenpui bawk. A kal dawn zanah chuan thil mak deuh a thleng a, an thenawm nu chu zana dam lo a menpui ve vang chuan a chau deuh a, a mu hma hle mai a, tui taka mut lai chuan a harh hlawl mai le. A hmai bulah chuan thim deuh hmuk hian tu emaw a ding zuah hian a hria. A mit a vai emaw tiin a mit chu a nuai a, mahse a mi hmuh chu a la ding reng tho mai. Sangpui, tinge zanin chu i lo len lo va? a rawn ti ta mai a, an thenawmpa damlo aw chiah chiah a ni. Mak a ti hle mai a, E, thianpa chu i damlo i mu reng emaw ka ti a, i lo leng chhuak pe a ni maw? a ti a, a chhang tawh lo thung. A mit hmuh lai ngei chu na ral ta daih mai ni. Chumi hnu lawkah chuan an thenawm pa te in atang chuan tap ri an hre ta a, Sawl a la a, a tlan chhuak nghal a, a va thlen chuan an thenawm pa chu a lo chat thla fel chiah a lo ni. Mizoawm leh hming tha a nih avang chuan he thil hi Sangpui chuan a sawi chhuak duh lo va, a chhungte rilru tih nat te a hlau ve a ni. Mahse, a tawn ai mak Tawng an awm ve leh ta. An phumna thlan mual hi mual dung a ni a, a lai tanin kawng a kal a, veng leh vengin an kar che a. Mihlim hnu veng leh lama awm chu veng leh lama nauten ar an lo pe a, zanah ar lain an nufain an va kal a, an haw chuan zan rei lam a ni tawh. Thlanmual kal tlang a ngai a, an kal zel a. Thlanmual lai li vel tak an thlen chuan a fanu ar pawm chu a ai ta vak vak mai le. Ka nu, ar hi tinge ai vak vak a? tiin a fanu chuan a zawt nghe nghe a. Ama sawi danin thla kha a eng deuh a, chhumna hliah zauh zauh chauh a ni. Ka fanu ar pawm lai a phi leh lai vel chuan ka hawi kual a, kawng chhak lamah a hma lawka boral ta thlanah chuan amah ngei mai chu an phum dawn a, a sut hak ngei kha hain a lo ding reng a, mi lo melh reng mai nih chu. Thlarau mi ka nia, ka hlau tur a ni lo tiin ka inseh ru a, ka chhungril erawh a ṭim sung sung mai. Ka fanu chuan a hmu ve lo va, a hmuh ve ka hlau vang chuan ka thla hmuan a, kal hmanhmawh deuh turin ka ti bawk, tiin a sawi. A sawitute hi mi pangngai tak ve ve an ni e.